Video te kan thlir ho tak tak hmain tlem han sawi ka duh chu J Dynasty hi regu buaina neuh neuh ka neih thin avangin ka rawn regu thei lo va, khawngaih takin min lo hrethiam hram hram ula tin video te hi like leh share lamah ṭan min lo lakpui bawk ula chuanin mipa in bul kan ṭan tawh a, a tawp thlengin ka rawn recap dawn a ni tih kha min lo hriatsak dawn a nia. Last episode ah khan poison putar pakhat leh bamboo peak leader chu lo inbeiin mahse poison chuan a hneh lo va nih kha. Tichuan putar chu tlanchhiain Ziafana te leh bamboo peak leader te chuan an um zui a, ramngaw an va thlen chuan. Renwang chuan pillar chu lo siamin beast koh chhuah a lo tum a. Bamboo peak ten ramngaw an va ramhnuai an va thlen chuan poison putara ho te chuan Ziafana te chu an lo bei a. Bamboo Peak leader chuan mei al chu ti chhuakin demon sipai tam tak anmahni thah tumtute chu a lo that ve bawk. Tichuan nasa taka inbeiin Bamboo Peak leader leh a nupui chuan demon ho chu an lo that zel a. Sipaite an thah lai chuan poison lo chhuakin poison avang chuan bamboo peak zirlaite chu an tal buai hle. Thenkhat phei chu thawk harsa an ti hle a, mahse bamboo peak leader chuan fire hmang chuan poison chu a lo ti kang zo vek a. Poison putar kha lo langin Poison gas chu a lo ti chhuak leh a, leader chuan inven nan fire shield chu a lo siam a. Tichuan Demon Sect Elder leh Poison Sect Elder te chu an lo kal a. Biawi Nutei leh Niana pawh chu an lo kal ve, mahse. Him dam takin helai hmun hi in chhuahsan lo ang an lo ti a, Bamboo Peak leader chuan kan hria ang chu helai hmun atang hian nungdamin kan chhuak thei leh thei lo chu kan la hria ang tiin a lo chhang tichuan an inbei ta nghal a. Ziafana chuan Demon sipaite chu a lo bei ve a, Biawi nutei chuan Ziafana chu beiin a spirit weight hmang chuan Ziafana chu manin. Ziafana chu tlanchhe turin a lo ti a. Mahse Ziafana chuan a duh lo. Linga te pawh chu lo thleng ve in chulai hmunah chuan an inbei ta nghal a, Rosie-i te, Ling Eri te leh Dragon Peak zirlai te chu an lo thleng ve bawk. Ziafana leh Linga chuan Bioi nutei chu an bei a, Bioi nutei chuan a sword hman chu Mak a lo ti hle a. Linga hnenah chuan engtin nge i sword kha i neih thei tiin a lo zawt. Mahse Linga chuan chhang duh lovin Bioi nutei chu a va attack a, mahse mi pakhat hian a lo dan sak. Tichuan chu pa nen chuan an inbei leh a. Demon putar pakhat chuan Bamboo Peak zirlai te chu a lo that hmiah hmiah a, tichuan Dragon Peak leader nen chuan inhmachhawnin Dragon Peak leader hnenah chuan nangmah chiin helai hmunah hianin i min that thei dawn ami tiin a lo zawt. Tichuan Demon pakhat chuan zirlai pakhat chu poison hmang chuan manin chu pa chu zombies ah chuan a lo chang ta a. Dragon Peak leader chu lo bei tumin a va pan hnai a, leader chuan a zirlai chu a thah phah a. A rilru chu a na hle. Tichuan an pahnih chuan Dragon Peak leader chu beiin a thih ngei pawh chu an ring a. Mahse a la dam chhuah avang chuan an pahnih chuan in enin mak chu an ti hle. Tichuan Dragon Peak leader chuan an pahnih chuan beiin Taiyan Temple a mite pawh chu lo lo tel vein Demon sipai te chu an lo bei a. Bamboo Peak leader chuan hla deuh taka mi pakhat chu Ziafana chu va en dik turin a ti a. Tichuan an kal ta nghal, Rosie-i leh Linga leh Linga senior te pawh chuan an zui a. Ling Erin Ziafana te a va hmuh chuan a um zui ve ta nghal a. Hmanhmawh taka an kal lai chuan Hunter Demon te chu lo langin Ziafana te chu lo lo dan tumin an lo bei ta nghal a. Mahse an lo beihna te chu an lo inbum ve thei zel. Fan chuan an hma lam atangin a lo bei a, mahse anni pawh chu an lo inbum a, chumi avang chuan an hmanhmawh thei lo. Nian chu lo awmin an thlawhna hmanrua chu a lo tih buai sak a, chumi avang chuan an thlawk tha lei thei lo. Ziafana chuan Nian lam chu panin a zuk etek a. Mahse, Ziafana chuan a hneh lo hle. Rosie-i leh midangte chu hma lam pan chuan an kal zel a. Ziafana pawh chuan Nian chu a hneh lo em avang chuan a thiante chu a um zui ve ta nghal. Mahse fan chuan lo attack-in Nian pawh chuan a lo attack ve ta nghal a. Rosie-in chu chu a hmuh chuan Ziafana chu tanpuiin. Ziafana chuan Rosie-i hnenah chuan lawmthu chu a sawi a. Rosie-i pawh chuan rul lakah min chhanhim tawh kha tiin Ziafana chu a lo hrilh. Bamboo Peak Leader leh Demon Sect Elder te chu an lo inbei a. Nian pawh chu lo thleng vein Dragon Peak Leader leh zirlaite chu beach lama an kal thu a lo hrilh a. Elder-in chu thu a hriat chuan a hlauthawng hle a, Ziafana te kalna lampang pan chuan kal an tum ta nghal. Bamboo Peak zirlai leh Bamboo Peak Elder te chuan Demon ho chu an um zui ve ta nghal a. Renwang chuan Ziafana te hnenah chuan kir leh thuai turin a lo ti a, mahse a thusawi chu an lo ngaihthlak sak duh lo. Renwang chuan Ziafana te thlawhna chu a lo tih thlak sak a, Ziafana chuan Renwanga leh pillar ding chu a hmu a. Ziafana chuan Renwanga hian eng emawni tak tih a tum a ni tih a hrethiam a, Renwang chuan Ziafana chuan Nangni ang hi chuan thil tha lam engmah hi in ngaihtuah ngai lo a ni tih ka hria tiin Renwang bulah chuan a lo sawi a. Renwang chuan Ziafana te hnenah chuan, Heng pillar hmang hian beast lian tak ka koh chhuak dawn a ni, vawiinah hian ka ti thei ngei bawk ang a lo ti. Ziafana pawh chuan, Ka nunna hian tuar dawn mahse vawiinah hian ka dang ngei ang che a lo ti ve bawk. Ritual Man chuan Renwang hnenah chuan a hun a lo thleng ta tiin a hrilh a. Renwang chu pillar te karah chuan va kalin Ziafana te chuan va um zui ve nghalin tichuan an bei ta nghal a. Mahse, Renwang chuan Ziafana te chu burial-ah a khung a, tichuan Beast chu a koh chhuak ta a. Renwang chuan Dragon chu a man bet a. Tichuan, Dragon Peak zirlaite pawh chu lo thleng vein, Ziafana te pawh chuan Renwang-ina a burial siam chu an ti chhia a, tichuan Renwang chu an zu bei ve leh. Renwang chuan Ziafana hnenah chuan, I weapon hmang khan master chak tak i ni thei asin, a lo ti. Mahse, Ziafana chuan, Vawiinah hian ka that dawn che a ni, a lo ti. Renwang chu lo nuiin Ziafana hnenah chuan, Ka strength hi i la hre chiang lo a ni, 19 percent pawh hmang lovin ten chauh pawh hian min hneh lovang, chuvang chuan kal bo rawh a lo ti. Beast hi a zalen hunah chuan helaia thil awm zawng zawng hi a ti chhe vek dawn a ni, chu chu i duhthlanna a ni e a lo ti. Renwang chuan a power 10% chauh chu hmangin Ziafana chu a bei let a. Ziafana pawh chu na tak mai hian a leng dawr. Tichuan Renwang chuan dragon chu chain hmang chuan a man a. Renwang chuan demon te tichak tur chuan eng thil pawh ka ti mai ang a lo tia. Ling Erin chu chu a hmuh chuan pillar chu a ribbon hmang chuan tih thluk a lo tum. Rosie-i pawh chuan pui a lo tum a, mahse demon pakhat chuan lo dangin tichuan an pahnih chuan an inbei ta a.